Nam dang laka mai chi zuar thin kan nga hei hi aizol nge ya po motor om ama point kan tho ban zan la ya ka mu ani jek tu thelma nan te I pacho ka du wang ni lem lovin tun lai ka mai chet puite chevel ka lo clear an sain ka mutam viawa nam dang kop nam dang ne na in nei ni san lova che kholo dun ang chi mu turan tam le a engkan ti em nge ni tangai le nam dang hi nu pani tor hian kei chuan kalungten hrimhrim mai peka ma se mihring din munen chen silawa kan rirula a in person veng vung mai bok nen sum thlem pe theitu nam dang laka lo in hral tamai nulapa ngai tak anga kan ngei te lo tam vio mai in hral du ani ma nak chuan in thuan in namak mai ma se mizo mai chete mi ti thang tlom hle a indim omlo na lai soi hi katum lo kadim tak zat cheu nam dang to na parvul ve ngai lo thleng hian vai ho hian min zuam pha man na zongin min biak sate an tuma in tura in sum thailo na ra kha nam ta na rin tang tang mai che te hian kan tor tel ti hi lo hreula zak ve de teu video in an la ru chewa a then chu in du thu rengin in la ti hre reng te khan in zat puisa ko nge in nam mai che te ti thang thlom tora in hralle indam chung nu na ser nung to tur kha sum thlem te in hral phalamo khatiang ai chuan na thok ro kut po do mai zok ro nam phasan du lo tu te chu pui kan hra in karing lo in chung te in nu le pa ko shan le ko thlanga inum dan shemap lowa in mang te hi in khong ai ve lo em ni sum tam taka in ming that thi a lo zo ti thu pui te hi in chiar ve ngai lo em ni nge mi hring pa ngai phato lo khopin kursol na le sumin abol a to cheu ni le mai che te hi nam mel poi mo lu tuk kan ni hi hriang u mai cherin om le dik zu le horsol na laka in sum theimi anam phasan du lo mi chuan nasa takin anam zaum na avong nung ani namdang laka in phal rai ama ni nam puite muwa in lak innocent tum le tlat si kha tuman kan heilo in nam te hi min bum ho lo achan chu sol hi langlo tura thu ru ko om tat lo phim khurula namdang pasalin nei lo lo ni lo chuan in phal rai na zen to lo te u in mai chet puite thlenga mizo mai che si nip zial le suma lei thei vek anga min ngei na tura in chereng mai hi kan tor thei bak ala thlen ve hun chuan nam phasan tu tin zo fa te nizat buratang kan la pho lang lo don cheu em ni pasal fanau te in la du venga in namin ti mol phona ra chu in fa te a thlengin ara in la seng don ti kha sheula thil thalo ti tu te hi an thil ti ra seng lawin an nung kung khong ai lo ani kha namdang email mang o ka ti hau lo relationship thuk jok siam pui lo ri emo nam thlem kan la ni awangin kan ti lo sham ri angai ne kema du thlan na hian kan nam hi atimoi lo thai ti hi ingei to chiang tiang u mizo mi patam tak kan nei hi indu ani ma chuan kop sen lo anom indu zat kha lo in song koloi pui ro kan nam mai chia tan tlemin a ziom do lom Pakistan ram ang dau khuan Pakistani kherlo chu pasal ngei zon phallo na dan angkha kan zam ve to mai don em ni zo na thlak ni lo relationship pui tu te hi zelen lo takin da ve ta ila nom kan ti don lo lutuk ma se kan nam halam thui tak clear mi ta ne ro chuan dan khau tak siam ve mai hi a thadon to zok mel kan nam zalen na hi a nam ti mol pho zongin kankal thui to ma iti ve lo mo tu ma in khap tur po chong lawin kan nung to jok emoni kan nam thu nei na hi ka ko ta sela ke zong kan nam mai che te hum hal na dan hi akal pui kho viau in karing namral lo na nam dang reng nei phal lo nam hi khovela anum ve no ka sen mi tu po in an namral tur ven nan right nei miawa chu ke ni chon zalen takin kan hong ho mai hi ala poi vong don ani namdang nei hero pui rewa in ngei na te kan la nei ta dewa kan hoi sang angwa hloma kan sa khona le namzalen kan lo ni na zo ko wanga hoi cham ngam kan ni ve mei chawani hi inzor do point namdang kherlaka inzor te noman la ti jok ma tu no thulang emo kan nui zat ang chein namdang te hian min nui zat le ti hi hriango inon phim khurla ikota he inam hi a hi mem
adam em ti te ngai to ngun la ke ma lek wangin kan nam pum mi amoi na moi lo thai kan nam hum torin torvedet po kain huame tin il ru lo siam nget te le koplai ne renga mai chedang ngai zon ching te hi rongbol tu po an bang chuang lo mai che te hian mi pasal hi ngai zon tumin an be ma sa jok ngai lo thlokane bultan tu chu mi pa hi an ni jok fo thin thlem ti ti fak te ti thlon te tia mai chi an han biaka an han zar tak tak nuwa chuan mai cheril ro no tak chuan ngei na chin lo nein atopa chu thanga ngei chuan an ok zui ta thina ne pomlai nein an du zong mai chi an han ton fu nu chuan an mi je en nan an han fiam chawa biak chun zom zel chi an ni ti an hret thiam china chuan an ngei sak pain mai chelom na tokin an fak pai emema poisa an ren lawa an mai che biak te tan chuan ui reng an nei lo an ma mo te chu ti sakin an pian cham te ni se lompui thiam thiama an tanga an lungai na te chu nem te ma emin chu tiang taka ngai saka do tu laka chuan mai che chu lo tang zo lovin mi pasal zuna chuan alo wai nge tai me mai thin alo ni an ngai sak pe em do tan pe em na chan chu pomlai nei an ni sia chu tengan ti lo chuan an du tak mai chel ru kha an nei lo an lo wang ania chu tak chu mai che tan chuan an mangai wangi mo tiol deuh tur ania sin ma se mai che then khat ero easy ve riau te chu an anima na ti chuan mi pomlai to na chuan an han waita chu tiang mi pasal lo du ve ta mai te chuan mi mak ti hloin nui zat le deriam an hlo chawa bultan tu mi pa ero thiam lo na nei ve lo ang mai an filim le thin si hetiang no pui nei reng chunga mai chidang ngai zon ching jinga hian kaushan rongbol tu te po an bang bik chong lo mi te hriat lau emin arukin an ler emema mi in an hrianga an mol phuang ti hlau sin an ler ero an sim thei chuang lo tinga mol pho hlau si an nun dan thalo sim tum mi lo te hi chu an nu pui te hian sei chok ngam ngat thin se chuan mol pho fe hi an tam ngot ta veang mai che teu nu thloi teu in hret chen lo mi pa hram chu betam lo la mi pasalin an chai lunglen theilo turin le an biak theilo turin mi pomlai ti in hriat chu latmak ro te chuan in che swal phobic lo mayang ngai dang kan soi ve me nga kha thil kha a thar yeu inga sia achan chu ton la hian mi pasal mi nu puite ai nei reng ti hrang chunga ngai zong lui le kop tlat tum te hi kan la om chewa hei hi mi pasal mi nu puite pothen tu an fa te fara siam tu an nia chu wangin fara te kan thlem thei nan mi zo mu puite mi pomlai nei chu ti boi lawa zar boi lo ram torin kan cha du chewani ka channel te mi lo view a mi lo subscribe ka mi lo share sak thina bang lom thu ko sia mi lo subscribe pa mi lo share mi lo view sak zel torin ka som bok che ka lo me